chibai levek ole tun tum chu hlim tur hian eng tiang chi a hlo tling nge ni kan ngai ti kha kan en hawanga tekhin thon thu toy te mangin he thon thu toy hi the 4-hour work week Tim Ferriss a zia a khan aron zeptela he tiang hin a soi ani tum kha chu papakhat nasang tak thok thin hi a hnalamin stress asiam sakna satlu tuka wang khan doctorin cholla a inti thoveng ri tur khan thu aron ani ti chuan Mexico ram thingtlanga awazin khothong velta a chuta chuan zingkara sanghaman tu pakhathi awa hmua alo in seng felvel megani sanghaman tu bula chuanin khang sangha te kha engtia reinge man nan hun I man thin awati a sanghaman tu chuanin darkar rei lo te chhungin mole kapu alo tia tinge man belzel lawa ti ina zot le a sanghaman tu chuan voina tan chuan ka du khop ka hmuto alom alo ti ol sam eta chupa chuan ani nilengin tikhan engei ti thin tina zot le ni sangaman tu chuan ka ha chola ka nupui le fa te bula hun te ka manga tlailama ka thian te nen chingchang te perin zu te kan ina lam te kan thai china hun chu ka mang nuam ve chin khop mai alo ti ni chu hau sapa chuanin nilo itidik lo ani chu thuron kan peng che ke hi Harvard University atanga zir chuak kania idu khopi man nuwa khanin du tok mai lovin man zela ti chuan long lian jok I leyanga karlova long tam tak I lei theyanga I hlok jok theinan la chhong te hne na nilo azuar tu te hne na pezok la nangma nge in sum do na I tan hnu a he thingtlang te takte ati to lo hian khopui jok I pananga chuta tangin New York I pan lenga ti chuan I company chu achang tlung to viawang ati lai chuanin sanghaman tu pa chuan chung chuan kumengzan nge ong kapu alo ti a mi hausa pa chuanin kumsom panga atanga somhni vel tal chunga yang sanghaman tu chuan ani chuan engtin zel ati a mi hausa pa chuanin chumi hnu chuan I company stock chu publica puangin I hausa viau to ang millionaire poi ni mei theini atini sangaman tu chuan ti chuan engtin zel alo ti a chupa chuan chumi hnu chuan thingtlang khote a ini leyanga sanghaman te ni chhuakanga inupui le fa te tan huni hmanganga tlailama I thian te nen chingchang te perin zu te in hawanga lam te in thai thei to don alom atini sanghaman tu ril ruwa chuanin chung te chu ka ti sarang alom ni tina ka ti thin alom ti kha om nge inarin omani mase khami story kha atop ta he thon thu ina a soi tumber chu mitam tak hian na hi kan thok wak waka kan tho chan kan mu mai thin ani chumi khami ka nei huna chuan ka hlimanga ka enjoy ang emo kanu le pate anboral ma ngeya in ka sak chuan ka hlimang kalom to viawang emo ka fate college ka kaltir thei huna chuan ka hlimang kan hlimna kha kan postpone thina ni chu nakina tan kan da thin tin kan thil enjoy tur te po na kan thona chan hi chan sang soi chau tur chu atama mase kan tumram ber hi chu hlimna le hrisel na te midang tran puinan te ani tlang pui thin ani entirnan na tha nei te poisa nei tamte kan du na chan chu chung ko to na hlimna le lom na siam sakte fate ta na hun kan nei tam jok nan te nu le pa te tan te mase na I nei hun emo poisa inga hun kha nga kherangai lo tuna pokhan I thil tum chu itipa theirang sumina a lei theilo I hun te ingai sakna te chante le chaste nen chawa dine out lo khan chung te nu le pa te pokha kan hroi chuakin kan treat ve thei kan hrisel na te po nakina sum tam taka nei le tuma na tam tak tor masak ain tuna khan lo veng lok mai la sumina a lei theilo memory te kan hmangai te hrisel na te hi sum wangin ida kham lawang u
sum hi ka du tok to e ti chin kan nei don lo awangin sum le nun ti hlutu ti hlim tu te hi ida poimo ton ve ve ang u I balance ang u kan ti na ni chu sumi lutuk lai khan I sum manga I en kol tur ber I chung te inu le pa I fa te kha I lo hlat chet chet anga sum I nei meu chuan en kol tur a ber te kha I tanan om to lo chuan a hau der kha ni mai don ani nu le pa kha pakhat che I nei to dona I fa te po kha voi khat bak nau pang an ni non to don lo ani hlotlin na pan pa po khan khang kha kan ngai pui motel thei tho ti na ni ilaina hlotlingin I tho pui ten fak viau che ma se I fa tenen inin lai chi na kha a chiat viau chuan hlotling in ti thawangem chuan mishing hi kanin ot kwal vel mai ti hi share renga thaboka mi nei te mi ni na te kan en hian kan lo ot thina ni mi kan o rang hian kan hlimna kan chan thei boka mase mi tam tak tan o kan ni ve thawani celebrity tam tak te po hianin an o lo zia nun phung pa ngai an o ve zia an soi thina ni lar lo ten lar kan cha ka lar ten lar lo an cha ka khatiang vel mai khania entirna thadewa chuanin Facebook post a hian kan hmu thina thingtlang lo nei na thlam kianga bu mun hring tuar moi te kha khopui lam chuanin anom hmel an tia moi an tia talve te an chak thina ni mase thingtlang lo nei ni tina fe te chuan a phena a ha thak na zong te a sheom na te wangwat kara khang kha an shiat veka wangin comment na ten soi thina ronkal ma ula in pe rei chuang lawang an ti thina ni a chan chu an shiat chiana wangin chu tiang chia chu ni a celeb te po hianin an soi thin chu lar kha a she om tluan thak kan tilawa mase anom na le a she om na kha a om ve ve lo nei po anom na le a she om na kha a om ve ve chu tiang chu ni Justin Bieber te hi mitam taktan chuan o mani a hausa a mel thaboka thian te nga boka mase ani chuanin a hla khan kariang lutuk aron ti dei ni I'm so lonely aron ti dai thian nga viau chi khan a in muriang tladani milar takte hian keini mi haute te mi o lo nia kan ngai te hi min ota free dawa kan leng chuak theite mol mang le no pang chhia taka kan theite mi o kan lo ni ve reng ti na ni chu tuman an share lo nam hunak kal te hi an chak thina ni tin tuna e ve a ban phak ve kan chak tui mel tak tak mukbang lama ramchang kang zo ka an ei kan hmu thin te tau tak taka kan cha lu te a ei phachin ramchang kanga cheng le hausa te hianin an ei chok du chuang lo ani an in sum le dei thin tuna keinina chome chhia nia kan ngai thlai hring hlang te an tam tlak chau kan me te kan tia kan za pui thin te kan thar chua tui kan ti lem lo te po hi an ni chuanin organic food an tia tawlu tukin an leya inti theinan an hmang dei thin ani ramchang kanga pianga thlai hring organic food hi an ngai sang thin an ngai hlut te kha kan nei ve tho ani chu tuna kan hne em ka hausa khuna chuan ka e to mi alawang kan lo ti thin te po hi lo hausa ta po ni la shisel na kan leile du tur tho an ni a chu wangin ka soitum chu khoya po hian hlim na kan nei thei hausak hun lo thlin hun kha nga kherangai lo engkim tuna kan nei kan ei te kan ton te hi enjoy thiamila hlimna kha nakinami tur kherani lo voina po kan hlim thei ani chu hemi kan soya wang hian ka hlim kalung oi kan tia om veng tur na tho lo tur tina lamani lawa kan hlotlin na tang khan kan hlim na zong te kan hun zong te khang kha kan da kham vek tur tina ni lo ti kha karon remind zoi cheu ni chu ole ka video min en saka wangin kaloma lepeka kanin hule theu donia